Movie in Channa chuan meiche pakhat lo langin warehouse a athil hmuh chuan a chawng hle a thawna te zawh te duat lai chu rawng taka tha ani thil makber zawk chu mihring thil tih ni lovin robot pakhat thil tih zawk ani chu robot chu scientist pakhat Aiin Siam ani a Aiin chuan fapa nein naupangte ani lain accident awangin a boral to ani Aiin chuan a tuar ema a hunpum chu robot siam nan chuan hmangin a robot siam hminga chuan a fapa hming Robin chu avwa nge a robot siamin akudati che theiti a hmu chuan Aiin chu a hlim hle robot chu a fapa ang che in na ena anun po chu ati hlim ve hle ma se Aiinin a hriat lo chu robot chuan mihring te ang main ngai tuana le finna alo nei ve reng ti chu ani robotin zote a tha chan po chu Aiin a hmanga ina chu zote chuan a dung ve a hriat wangani Aiinan angai sakle a hmanga ve a piang chu thikin ama chau chu ngai sak turin na du ani sin dot le a chuan mi pakhat Leo le abial nu lekzi an lo langa anni hi kum nga lai anin ngai zong to Leo chuan in nei puya asom ve tange nge lekzi pon nom takin na lo pom ma se Leo chuan ba tam tak lo nei rengin abat na te chuan an zui ru renga an pia loka chuan an lo en thle reng to ma se lekzi chuan abial pa ba nei chu a shave lo chumi nu chuan Leo chuan lekzi chu a chung te nei chun muturin a shwai chu Aiin lekha aloni Aiin chu Leo a patea aloni Leo tele Aiin anin mu chuan Aiin chuan kumhi kalta a accident na awangin a hriat na chu a that to lo thu soin Leo po chu tunge ani alo she to lo lekzi chuan Aiin chu kain aruma akal pui chuti lain robot chuan in chung tukvera chang chuan alo en ve reng mai Leo po in chunga lutin drawing room a chuan a om Aiin a thalak tar te chu a en kwal mai chuta a hnung lama chuan thomak tak ka sha parda phena chuan no pang ang deuh chu a hmu a en chian tuma parda an keu chuan a thil hmu chu alo om to lo robot meilum aina bula lo chu a hmu chuan makati hle lekzi po lo kalin aron enve a makan ti dun hle Aiin chuan in chuang takhian Robin ani thule robot danglam tak mai ni in ama siam chwa liaw ani thu chu aron soi a robot siam chu robot dang te aya adang lambik zia chu an hu theinan Aiin chuan ruma chang chuan chwa tirin kongka chu an kal ngal bok chuta lekzi chuan kongka chu voithum kikin kongka chu an hong thei ma se maktak main robot chu alo bodai Leo chuan ruma chuan tu emo omin robot chu anda bodai ani chu aring ma se Aiin a ompui Freya chuan an pali chi a an om thu chu alo soi Aiin chu aruma muturin akala Leo chuan Freya chu afalin abia a Freya chuan Robin wang chuan a omanom lo chin thu chu a shil atuk zinga chuan Freya chu na thok turin aron kal tamia lo kumtam tak alo thok to a chu avoi khat kal lo na ani Aiin chu angaya chalo hle a chuta robot maya thisen kai chu a mutatlat thil dik lo a omti chu a hria a chuan lam siamin robot chu ala a storeroom lam apan ngal dai uluk takin a en chianga Freya thom no them chu a mutatlat Aiin chuan thin rim takin robot chu Freya athatem ti azot ma se robot chuan engma a soilo ma se Aiin chuan thurik chu a sheta tho robot po chu shut down a tum ngal robot battery alak chwa vele chuan room chu thin rim takin a chwa san ngal ma se Aiin in a hriat lo chu robot chu battery te lo po in anung the ani ti chu ani zana midangan muthil vek to nu chuan Leo chuan Aiin a in chu alo fangkwal vela athil tum dik tak chu kan she thei don ta Aiin a poisa dana emo thil hlutak abarul theina tur alo zong reng hi alo ni
ma se engma amulo atuk zinga chuan Aiin chu robot adana hmuna khan akala ma se alo to lo in chunga changa piano in play ri chu asia a han chau chuan dar thalang ma a robot chu alo dinga mihring te ti dan zir ni om takin amit chu alo khap char char mai Aiin chuan chutia robot battery tel lawa alo nung thei chu makati mani zana chuan leo chuan poisada na safe chu azong le ta chuan thingrem hluito tak chu mu in ama in thingrem chu alo in hong chuta Aiin a fapa toys hlui hlir chu lo omin engma thil hlu alo om lo Aiin chu anunga aron lang thutin leo chu a in soifia ngal an pahni chuan in komin leo chuan Aiin a fapa thi na chungchang chu azot Aiin chuan khati lai khan Chhuah hian ka om lova kalet le chuan ka fapa thi thu chu ka sheta ani ati mi chen khat chuan mei ala athi engti a midang chuan mani in ti hluman ti bok police te pon athi chandik tak hi an la she chuak theilowani ati chu thil wang chuan Aiin a po chu a hriat na alo chaklo pha in robin chu athi tak takem ti le thilovin khoya emo hian lo om ve reng ang chuan a hriani atuk zinga chuan police officer pani Aiin a ina chuan an lo kala police te chuan freya ni hni lai a ho to lo wangin a u nau pa chu amang ang to hle ti an soya chu wang chuan a bo thu a lo report chu ni in Aiin chuan engma a hriat lo thu chu a soi police chuan an ina an hmu hnun ber thu chu soin freya chuan taxi a lo kawa ma se driver in rei tak a nga hnu pon a local taxi lo awangin taxi po chu akal vele ta ani anti Aiin chuan engma a hriat lo thu bok chuan a chang le police ten finfiana engma an nei lo awang chuan an kalsan ta phut pona chuan freya yu nau pa chu arukin alo renga tuma hmu lo lai chuan ina chuan alo ludru a farnu chu ina a omaring tlata alo zong ve chu ani a phone a chuan a kola phone ri chu a shethei ari omna lam chu a panzela arin lo tak main freya I ruang chu awa mutanol mai aril ru chu anna hle ma se engma ati ma chuan robot kha ama a loading thut police call ngal vatatuma ma se robot chuan in chunga thil chu aditla a athat tamya mai robot chu athut chinna meibula khan awachule a Aiin chuan zo na awazot le freya athale thalo chu azot le robot chuan engma soilovin amit akhabringot chuta bakse chu ala a thil engemu chu aziak Aiin in achiar chuan a hadam sot anin biak na zong zong chu leo chuan an hnunga chang chuan alo sheve veka ruma chuan lutin robot thil zia chu awa ena thatlo ti hi alo inziak sin dot le a chuan leo chuan Aiin a fapa robina thi na kha chui chiangin thil hriat chian alo tummek internet a chuan robin thi na case ne na inzom thil chu a hmu a ta chuan reporter ni chin thil post chu a hmu fu leo chuan a bengal vata chupa chuan leo chu Aiin a tupa ni ti a hriat chuan thil thlendan dik tak chu alo shil ngal kumni kalta robina kumsom pakhat birthday ya thil thleng ni in Aiin chuan party lian tak abuat sai saka ma se robin chu an prank awangin basement a an kal khum tatlat an hnu rei vak lawa chuan an la chuak le a ma se robin a mezia chu a in thlak vek ama ni to lovin midang da in mai hian alang party a chuan mi ti na chak na in akhat tatlata mi zong zong chu sham sheinen a beita vak mai ani Aiin le reporter ti lo chu midang zong zong chu athat vek robinan anu a beile chuan silai apuak dura robin chu athita silai chu ama pange Aiin ka alo ni bok anuwa thil thleng thup nan le a ming chiat lo nan
Aiin chuan police te chu thamin accident angin alantir hi aloni Leo in thudik achia chuan magati hle a atak ani po aring lo hial zok chuti lai chuan lekzi kha thinrim takin aron lut abakhon tu ten avona message an thon chu lekzi chuan alo muve ni in aron thinrim hle Leo chuan an malam hunatana poisa tho chhuah atum wanga chutia ba in siam tawak mai ani thu chu shilin lekzi chu bendayatum tuna chuan Aiin ina thillu le poisa ruk chia chu du thlan tur an nei to ti chu ashil bok Leo chuan aba rul huna nunthar an nei tu thu atiamin lekzi chu thurwal puya asom ta zok chumi zan chuan Aiin a coffee in tura chuan muthilna antela Aiin chu amuhil ngal chuti lai chuan police officer pani dekha Aiin ina chuan an lo lut le tu man kongka an ron hun sak lawa wangin an lut lang ngal top in chunga an han en kwal chuan police me chia jok chu freya an mu nun na ber basement lama khana chuka robot maktak mai chu azumu kun nyamin an en chianga robot chuan thir zum tak chuan alovit thut mai na twara om lai chuan robot chuan current chuan asok tir le a athita police mipa jok aron thlen chuan achian nu ruang rap thak tak mai chu aron mu lavin akhur zoi zoi ahnung lama chang chuan robot khan aron vit thut mai mei phu chuana satak chuan a mai chu aron phu kang vek bok police chu athivele ta chuti lai chuan Leo le lekzi te po poisa dana safe chu an lo zong ve mek Leo chuan chhuata kongka thu ruk basement kal na chu amufu chuta chuan lutin lekzi pon aron zui ve ngal an pani chuan robotin a en thareng ti an shelo basement a chuan wine bottle tam tak a oma ma se chu chu an thil du ber ani lo Leo chuan ro hlu a om ringin azung zel an hnung lama chuan thoman sia a an en chuan tu ma an hmulo Leo chu akal le maya ma se lekzi chu alo om nung lam an hoi le chuan robot kha alo ding ring thisen alo kai nuai le ngal lekzi hlau chu a aw vaka tlan chia in Leo bul chu avathleng ma se engma ashil ma chuan Leo chuan poisa om na safe ni om tak chu a mu a an phur lutuk chu engma hlauna po an nei to lo safe chu honan tuma Leo chuan Aiin an afapa robina birthday chu password ta amang chin ti chu asia a an han churu ta safe chu ain hong theita ma se safe a chuan engma alo omya lo an hlimna po chu abo ngal vek lekzi chuan a hlau le to hle a tlan chhuah atum chuti lai chuan a hnung kongka chang chuan chemin a shoka tak chuan an ron vit tlang thut Leo chu reluna tak chuan a chapa a thinrim e mawang chuan thir zum chula in robot chu be ngalatum ma se robot chuan wine glass chuan aluwa aron wa a Leo chu ni khoshelavin a ompha a har chwale me chuan chera phuarbe in alo oma a omna mun chu robina no panlaya anu in ashem na chin mun alo ni rengbok robot chu ron chong chhuak thutin a o chu robina o ang chia chia ani ano panlai chu soi chhuakin anu in thil hote te ati swalwanga chulai mun shiom taka atan ti chindan te chu ashil chuta robot chuan Leo chu zo naka zo chianga dori soi chuan shemna kapeze langche ati ti chuan Leo chu zo na zo chanin engwanga Aiin in local nge ani chu azot Leo chuan dot soin Aiin chu aron tlo mai thu chuan a chang chu vele robot chuan pereka ka na chuan akap ta pop mai Leona ti chu a aw vak vak avoi ni na atan robot chuan azot le ma se chuta po chuan Leo chuan dot ala soi da cheu ma se avoi thumna chuan
Leo chuan tuar thei to lovin thudik engkim chu asoita Aiin an tupa tak tak po ni lovin Aiin a hriat na that to lo chu remchanga mangin a poisa le thil hlu ruk tuma a ina kal ani thu chu asoita tuna chuan a in chhir to hle a lekzi po ama wanga thia angaya asoipa chuan shui chu arukin azai thapa robot chuan lo o lovin nail gun chuan ka chu atum le dio chu atal chuak thuta chuta robot chu abo thu chuta nail gun chu lak sakin ka ve chu atum ma se ahnung lama chuan Aiin lo langin Leo chu aron kap ta sia mai ti chuan movie chu atop ta